chỉ bay lệ vek ule go ship lệ flying dutchman hi chu in riat vek to karing ma se mi engza chi nge go train hi lo shave to cheu heng rail te hian hun bi pa ngai chu an zom lo khoi chang nge ti riat lovin an ron lang hlola khoya nge an kal le tak niang le mi then khat chuan dimension danga an kir le ti ten an soya then khat heroin time loop an ti vele bok chudi lain then khatin phantoms khovel danga mi ani an ring bok heng rail te hi station na an din mai lo ba ka passenger po an phur ngai lo rail tan mek la ya chuan mi tuemo azung khani chuan go train and hian an bo zui nga lang ton trong video a chuan heting rail chan chin then khat hi ka hril non che ani an soidan chuan he rail hian mi thi to tharau chu aphura minung khovel atang hian thi nopia lama chuan a roi ta chen ani mishing dam lai chu azung khani chuan pai chu ngal ani lo pon abo zui ve ngal thei an tak sa chu an huwa mule chin ani tuna ka soi tak hi chu Swedish Ghost Train Silver Arrow hi ani Stockholm Kopuya Kimlingi district hi auma thingtang khuwa ni baka mishing tlemte an chenga kumsom nga vel yem ta khan thu nei tu te chuan a hmun ma chu Kopuya din tumin building te chu an sa chhotana chuti rual vekin subway railkong blue line chu district potur chu an siam bok ama ero chu khuwa cheng te chuan an du lo hle a chu wangin subway station po chu zo felovada ani pha nimasela topa blue line chu kumsang hazako somsari pasari khan hon anita a ma se rail chu station atak khian atop tamai lo reilo te nuwa mipui Kimlingi station kalpel tu mipui te chuan rail maktak chungchang chu an soita Ghost Train hi amhinga Silver Arrow phua ane subway man reng lai silama tang chuan alo kala Kimlingi station a chuan adinga ti chuan blue line a chuan atlan chun som lea abo zui vele ngal rail taktak jok chu he station a hian pakhat ma an lading lo mita mutu te chuan he rail hi andina piangin passenger langtlang vek thei ani lo pon zombie angtak mitpong vek chu rail a chuan an muthin rail a chuan lutum mi then khat te po anom to nge nge an mani nge in an soidanin rail a hian an chuan vele station ruaka bok chuan anom ti anin shele chen ama ero chu an sana tang ero darkar engmoza chu an lowa ma se heng hun an man lo zong zong a hian engthil nge an ti chu engma an hre chuak zo lo helai hom chunga mi engmozat an bo hnuwa thu than dan chuan heng mi bo te hi Ghost Train a chuan an chunga thin hu pia lama chuan an roi ta thin ani passenger train khat Ghost Train a chuang an hnuwa subway ya thia mu tak te po an om researcher te chuan Silver Arrow chungchang thu thang tam tak om an soi fi na bera chuan rail pindan pariat nei wang hi ani an ring aluminium siam ni in rong noi lo ani rail hi a 5mm a faknai mo poster engma in bel om lo bok Stockholm subway a hian test train atan man ania tin chu pa ka thil tu latan backup train a po man ani tho bok Stockholm subway a rail dang te ang lo takin rong sing noi ani velo awang hian passenger tam tak te chuan alan dan hi an ra plea an man thin rail dang te ne na khai khinin rail pakhat motor wang tak passenger ten an mu ngai zen zen lo ania heng chan chin mak tak tak te nen hian inzom na ani mai thei ani ama ero chu he Silver Train hi Stockholm subway a kumsang zako somko paruk malam zong khan man ani hemin hu hi chuan man chun zom ani to lo ma se Ghost Train maktak chanchin hi chu vo in thleng hian ala chun zom zel hei hian enchin na tan subway rail mai chau ni lovin thil dang po telti ati chiang thil thleng maktak chu kumsang zako som pakhat ni pui lai khan a thlenga rail chuan rom khu pui chu
passenger zatenen achu sana anzawa hian Italy upper class zingami vek anni rail chu hetia azin hnu hian sul hnu mutur engma omlovin abo top mai an tumram chu an thlenglo shim rail konga nathok te chuan rail chu akal konga chuan achianian ring police le rescuer ten rail chu an hanzon vele khoi hmuna ma mutura omlo ti chu an re chuak ta accident na hnu ma engma mutur omlo bok lever zongjong le korthuk takte chu endik na an nei veka rail chu mutur omlo shim alan dan bera chuan zeneti rail hi abo top mai ane ma sen hnuwa thil engema chu mu chua an nei police te chuan lever bula mi pakhat zenetia chung ve chu an muwa a chanchin hian mi puite chu a thong hle passenger pakhat jok chuan an jin chungchanga chuan thil dang lamte chiama omlo athia lever thim tak chu a thlen ma chuan heti hun chia hian thil dang lam tak chu a thlengta rail chunga chuan chum leiwak then khat chu a oma passenger te chuan an hlau deuh wang chuan an boi chana thil thlen dan chu an hre thiam lo ti chuan eng chu a thimta papakhat dam chuak thei chu rail atang chuan a zung chuaka kongkhar bula auma wang chuan awan nei ta ani ni khuwa a han hriale tak nu chuan rail chu mutur aum to lo shim mita mutu ten an soidanin rail chu lever chunga chuan atlan luta mase atlan chu le to lo anti rescuer te chuan lever chu uluk takin zirchian na anneya rail kong chu kilometer khat vel chawa thui ane tin rail hi boina tok lovin lever tang hian chuak le theitur ani bok ama ero chu zeneti hi mutur aum to lo shim kumsang zakwa somni parukhan passenger bota zingami anchung te chuan document poimo tak anda that chu endik na aneya thildanglam tak report chu amuta anzia dan chuan Italian mi zale pali khoi change ti hriat lova Mexico a lolang hlol chu ane anmani soidanin roma tangin railin an thleng ane ama ero chu thil a thlak deuh chu report hi kumsang hazaria somli panga mi dai to kha ane Italian mi te hi mi a nga chua ania ti chuan rilrulam enkolna daniin doctor chuan a enkola he document record hi clinica psychiatrist in Asia ane mita mutu te chuan an bungrua ani lopon an thomno te chu an hunlai mi ni ti an ria chungzinga then khat phei chu vo in thleng hian alam hu thei abik takin snuff box asira kumsa zako pasari ti injiak chu ti chuan a hnu kumsang sang le khovel mun sang sanga mi puite chuan rail pindan pathum nei man to lo tlan lai chu an mu thin rail chu khoi change ti hriat lo chu aron lang hlol maya ti chuan khoya nge ti hriat lovin abo zui le thin ane hetiang tho ghost train chu CCTV camera in Bautan Chinese district rail station a chuan alafu le ghost train hi Mars ni som kumsang hi som pariat khan CCTV hian alafua station a nathok ten footage hi anan mu chuan mak anti hle rail malampana localin thom aron chu chu video a hian chiang takin a hriat thei mase rail ero hi chu alang tlang vek trap headlight chu chiang takin a mu theya chuti lain rail part dangte ero alang tlang trap ane ghost train chu station a hian second ray vaklo adinga passenger te lutur le chuak tur ngak ang main ti chuan tlanin station chu a chu san le ngal rail lian tangani ti chu a mu theya pindan chu somvel aneya anzawai hian anlang tlang thei vek mi then khat chuan hei hi parallel world atanga local anian ringa chuti lain a thenin military experiment ani an ring vele ring hlel tu te roin video an record me khu tu ani an ring eng maktak chu rail kong Canadian khua St. Louis Saskatchewan marlama kumsomriat chuang alang to achangin achowin achuga arong po thakin a eng hle hetil maktak soifi har satakhi
St. Louis Light ani lo pon St. Louis Ghost Train tia ko ani he eng landan hi theory sang soi fia tum ania theory pakhata chuan eng hi phantom train atanga lo chuak ani chuti lain theory dang le a chuan engineer zurui rail tan laia atlak thak awanga alu chanta thlasang ti hin an soi vele anrin danin rail konga chuan flashlight nen chukhlain alubung chu zon tumani anring kumtam vak lo liam ta khan tual chung skula zirlai talent thatak tak nei te chuan he thil eng mak tak hi soifiana puchuak angin anin ngai anjir chen nei na tar lan tak chu he thil eng tak phena hian optical phenomenon diffraction dia an ko wang hian hi anring chu eng munjim taka lut entirnan thingkung rail kong le lamtona to ve chuan alen song chu atilian the kong dang le a chuan car headlight te hi munhla taka tangin mu an har sa thina nimasela diffraction wang hian thil thei chu ane he theory chungchanga hi chuan boina deu a om eng hi helai huam chunga kar om ma dein alo om to chu wangin researcher te chuan tho tur tlema zong chu anla dei do ni in ala ole tun tumatan chuan khati zong khani e rel mak tak tak chanchin kan soi tak te kha i oi zong ani vem le comment lama ingai dan milo shetir ve do nia